Thil mak lor khom episode 54 camera lak fu mak le lo om som na tharau chet na chauka thla niom tak chet na sa tak mai chu YouTube pa mi pakhat Melobart in ti chuan kum sang hi som pakhat khan ron upload a asoi dan chuan he video hi a in lu alai sang ni nge ya hriat awanga camera avu aruk na video ani a in nakal sana a ho te hian a chauka chu na sataka suasam alo ni thina chu wang chuan camera hi a da ruta ani ti chuan he video rap thlak tak mai hi alo in record a mitam tak tan chuan in son wang na tham ani ma se in son mai talo chuan video la in a ina thil thleng dang te po chu a record nual ani ome a YouTube channel po alar pha hle a arin dan chuan tharau lo om tak a ina hian cheng ve ni na ringa lau ve view ma se a YouTube entry te tan lau ve tak chungin rei fe chu he ina hian omin video in a record thin ani pakwana Bogota nu pakhat thla Bogota hmuna chuan thil mak tak mai CCTV in alafu le peka Bogota Colombia chuan nu pakhat korvara in thuam ponfen dum feng niom tak kal hi CCTV pakhatin alafu a ti chuan heti akal lai me khian voile khata camera lak lai nge hian abo dai mai ani akal dan shim po hi mihring pa ngai kal ang lo riawa kun deuh ngulin chak takin akal hu maya amalam alang phalawa abo thut mai ani he video hi ahun lai hian alar hle a he mun news sa te po alang pha a maktin tunge ani tu manan the thei lova chen khat chuan tharaw ani nge yan ringa tam takero chuan camera dik lo emo karen kal sual wangin CCTV hi atop zukanga ti chuan he nu kalbo hnuwa hian a in record le chawan yang te antibok chen khatero chuan he video hian tharau le ram huai om nge ani ti ati chiang tu ani anti ve bok thung ani pariat na thil thlok mak kum sang hi som pakhat in rin ni zan ani a American football Saints le Colts in khel tur chu New Orleans an live a chuta an in khel ma a camera in an lak kwal vela biakin alak lai tak hian thil ron thlok fo alanga atira chuan engamo camera lak fu lo emote po ni nalang ma semuang taka play chi hian he thil ron thlok hi phek thlir light eng pali vel nei ni om tak ania tin a thodan hi virpa thlok ni in alang bok ani a thlo virdan le apian zia hian thlo na emo mihring pa ngai thil siam chu ang lo hle a then kha chuan ran nung emo aniang ti te pon nom bok ma se chiang taka muang taka thlok en chuan ani me lo riau ani UFO lamani theyengem engei ngai dan le pasari na Gettysburg thla mainly sang ni som pali khan YouTube channel nei to pa pakhat yanki rep ti chuan helai hmuna sang thin nia thuthang au mawangin fiange tumin camera nen achang ran meya darkar som ni ve lai chu he hmuna thian pa nen engamo danglam tak mai an chan hnu chuan an tumang ngei mei chuan al thleng ta ani chutian chan mek lai chuan engamo thil hmu an nei ta a camera chuan rang takin an record vata ti chuan he thil hi ala fu ta ni he lai pui hlui niom tak hmuna thla ron kal an hmuta a ma lai ral thuamang chi ha ni nge in alanga ti chuan he lai pui bul vela hian akal kuala ti chuan a hnuwa chuan a ral le ta dai ani he lai hmuna hian man line an in do na sa thina mitam takan thia chu wang chuan he thita te tharau he lai hmuna hian cham bang a ni in an ring ta ani parukna no pangthla Brazil a mall pakhata chuan zana he mall veng tu hian no pang niom tak hi a muthina min an oi mai lo awangin camera in a ve ta ti chuan he video hi a record fu ta ani mall chunga chuan zan dar ni le chan ve vela chuan escalator a hian no pang pakhat chuang chho niom tak hi alanga heti la hian escalator hi ti nun arinom to lowa ti chuan hman mo em in he mall guard hian ava zuya ma se chu no pang chu hmu tur om le mi asi lova ti chuan a camera chuan asir lam an lak le chuan chu no pang ngei mei chu asira chuan a local le nel to mai ani he video hi soyang khan Brazil mi ani a guard hian an huwa soidan chuan zana he no pang thla hi a hmu thin thu asoya
ma sen oi chi lo wangin do ta soi lo ni ti chian nan video alak fu nge atuma te chuan atumang nge in ala fu ta ani pangana bridge nuayami July sang hi som paruk khan YouTube mangchin last lead studio ti chuan he bridge nuaya hian thil mak dang lam tak mai a record fuwa alak na mun hi kiefa lei pakhat ani a chuta chuan a thil lak fu chu amak ngei mai he bridge nuaya hian tu emoni wak tui lai ala fuwa enge ani a hriat hlei thei lova mishing pa ngai tan chuan he tianga chak tak maya bridge nuaya ban phei zut hi a harviau ani arin om en chian chuan a kut le ke niom tak te po alang theia laitina chun fu deuh nu chuan mishing po ang viawa ma se mishing pa ngai ani theiangem ingai dan ron soi vero le palina stadium tharau le ram huai po hian zan thim ngak kher lawin an lo che thin niom takani he Brazilian football league po hi khelmek ni in en2 po an tam ve hle a an pol telama na satakin an awa chutia mi puilam aw camera ina alak mek lai chuan thil mak tak mai hi alfu ta a thla dum vek mai chu chak em maya atlan niom tak chu chiang takin alanga mi pui thut na lama chuan atlan phei pop lai alanga ma se tu ma in shelavin he thla hi atlang phei zung mai ni na lang muang zo ka en le pon alang chiang hle a tu mai nan hulo ani hmela aron tlan lai po hian ken tum po anom lem lova ama lam hoi anom lo shim chu wang chuan mit pa ngai atang chuan alang theilo po ani ma na nge he in khel hian en tui lu tuka wangin he thla hi an fu lo mai zok don ni camera tang ero chuan a chiang hle thung si ani pathum na nu pakhat thla unaw panin fiam lai chu a unaw nu chuan video ina la a chutia a unaw nu alak mek lai chuan a hnung kong khar bula nu pakhat rondak zok korwar ha niom tak hi a mu fu ta a te chuan rang takina video la tu zok hian ava zuya ma se mak tak mai in chu nu ron en tu chu step chung bera aloding vung to mai ani mishing pa ngai ta chuan thlen chho man ngai na aum hmel lova ain vom bo zeu niom takani te chuan an hlau lu tuka trap chungin aw chungin an in atang chuan an tlan chuak ta chiama an vale hoile zewa in chung tuk verzona alo ena voile khata bole thutin in hnuai tuk verzona aron lang le thut mai ani an hlau chiang khermaya an tlan chena sa ani panina school sang he video hi khoilai takami nge ti hriat a hara ma se middle east lamani ti chu a hriat thei tleirol rual in ti huai tok vel hi an school hlui man tolo a sang ti an soi chu fia tumin an kala ti chuan a stepa an han kalmek lai chuan ui ngurri in hnuai lam an thria in hnuai lam chu an pan thlata a an en kual thlazela in hnuai lam chu an kal zela an tama wangin an hlau vak lo ani hmel fiam thu te thoin an nui pa dara ti chuan an kal zela bangin chei rang ruai te hi an hmua midang po an lo kal ve ngei to ani hi an ti maya an soyang hian a sang lo to paniang te an ti ni ma se an kal thui zel chu an nui azalo tran riawa helai ru man thlen phei chuan thil dik lo riau omin an hretlat maya ti chuan pakhat chuan a phone a thi dei thu le a battery ala tam viau thu a soi nge a ma se pakhat hian ala la fu hlau maya ti chuan heta hian thil mak le hlawom tak mai ala fu ani an lam ron pan chuan mi pakhat thla niom tak lu lam om box si lo hi aron pen chuak nol lai chiang takin video hian ala fu a ma se an thian ho hian an hu fu lo ni na langa a chan chu hlawin an tlan chinga lo ani ma se an nuwa in an thlen chuan he video hi an han an let chuan he thla hi an huta a an hlau kher mai YouTube pa upload ani a en tu po anga hle nge ani pakhat na biakin hluya thil thleng Steve le athian pa chu tumkhat he biakin hlui rausan to sang ti an soi thin chu chian tumin an fia le peka chu biakin kot vel an han en chuan tong trai na in ziak tele lu lo tura warning te po an hal nual maya heta hian an oma nuam chia to lova lu lo mai te po an tum le a ma se to pa chuan an lu lui ta thawani te chuan biakin chung an lu chuan thu thleng tam tak te podium te le piano te po lo la oma an kalpel maya
anung lampanin achung lamte chu fiatuma chhole an tum mek lai chuan voile khata piano chu aronin tum rita ani ti chuan an va bi dek deka mi tu emo hnung jang pul deuh tak dum deuh run mai piano tum an va hmu chuan an hlau kher mai omreng chin in an threlova ma se tlan chhuwa don chuan piano bul kong khar bak kha a si lova an va bi le chuan a loading uai to maya hlau mang kheng an tlan chuak ta a an soidan chuan he an thil hmu hi an zui thui hle ni in an soi le ngal ani lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya